Thenzawl ah kan inzuar a ahh an bungraw kan blanket bag lian pui pui te Thenzawl nu ho in min thin zawh sak a a ret te khan in siam chawp tir vel ta mai mai kan rit lutuk a maw Mizo nuni leh kan nula hi Mawite hi an thiante car khan an bo deuh mai a khawnge an kal ni hei. Sumdawngah min chhuah min kalsan daih mai min hnut chhia hei i duh duh zat lo sawi rawh i duh duh man zat lo chhiar rawn te an lo haw leh dawn nge dawn lo pawh ka chiang tawh lo hei pawi deuhna pawh ka tluk tawh lo ni hei pawi deuh nen min kalsan an thian an nufa in maw Manipur ah min han kalsan mai thei a ni. Pu Edena te tu pu pu tu pawh kan riang hle mai hei min kalsan daih khawnge an rawn kir leh dawn nge engtin nge min tih dawn pawh pawisa tih vel phone tih vel te an ngai pawimawh lo nasa mai si maw an rawn kir chhan tur chu ni lo chiang phawt mai ang a hei thil pawimawh takah chuan thil pawimawh tak te ni loh chuan rawn kir leh tah pawh zanah te hetah Zomunung ni mut bulah hian kawngka mah hian ka lo riak ve leh mai a lo mut chhuak a nia tih dan awm mai ang heiha heiha in lo nghak lo sak ser nghah ngawt ngawt mai. Khi ka hna chu ka vawi nileng hna chu ni deuh ber mai. Thenzawl nu hawn fel a min thin kang sak duak tawh a hei. Umm chutiang ina tak pawh hriat a har thei deuh a ni. Tunah hian Uzo nuni leh a fanu Mawitei an khuang cher bo daih mai sia hei an dawr nghak tur pawh kan awm tawh lo nghah loh dawr tih kan tar a Mizo te hi hnam rinawm kan nia hnam huaisen rinawm lu chhum ban chhum khuam thian chham thih ngam kan nih vangin nghah loh dawr tih te hi hnam dang chuan mak hian ti em em mai a ni nghah loh dawr hi an awm tawp mai dawn a ni awle bye bye. Zonun mawi hi hui hui dawr a ni lo dawr chur chur ro hei banner te pawh hi ar in ar bul ho tan te zuar tawh mai engkim a ro bawm a hawng a ni hei thil hlu tak tak aw. Thinlung